tun trum chu thuma tlem kan nei lo kanga pathian khongai na zara subscriber hi nuai khat singa kan tling trep to kan tlin lo na chu tlem te ania nuai khat singa hi kan tling thei tura ngai taila chumi hunata na give away siam turin kain buat saya man ruwa kan duang te kan nei man chuan life a hei hi ti chua katuma chu tiang tura tan chuan nuai khat singa kan tlin vat theinan thanem ngai taka milo ser sakle trang turin ka ngen du chewani khuang choi thla pasal tha bul ranga then som ni le pathum na ziak tu zowan namte pari te thlaira vai mek chuan bul ranga te silai nen chak taka vaulam panan kal chu muin an thin lunga zona hlir khatin anin en he ho hloma an ngai thachia lo chu man mo takin thlam lama chuan an liam chhota dia bul ranga te po chu man mo zet chuan tlanin vawan thlen don chuan thom dim taka silai le ko chungin an kala meiche o hian uka play ka chawlu tuk to ka kal theingang to lawani cholok teang atiri chu hriain mi pa o chuan ngoite lalfanu kan him trep tong miron nang ching haring karing hau lova lokan mu hi lungding kholowani nge karinge atibal bal thoman hriat chuanin mel zavin an silai chu an da niam dewa an mani hlia tu thangbuk phena tang chuan chuakin bul ranga chuan ekhai kongin bo nge nia henglai ramate iron lantak hlol maile tu khua le tuinge ni le an ti chuan chungan khual te chuan phuzok mai ami pa jok churon dak chuak vatin chongkhu makhua thek te tuitlan kan ni e hei buaina kan to ka lungding khua kai tu ma lokal kan ni tia lo chan chuan zakia ma chuan eng buaina ngain to le tia han zoa khualwalin chana tumlai tak chuan an hnunglama thawm chu hriain an hoi rual thota tlangwal som don lai mai hi chemle feinen silai phung ni nen koya chuan an ron lang hlol mai an zinga phanchang deuh ber chuan ka play ilu kha kaladon khopani kan lal fanu kha kan upa tuna kan lal ni ta nu puya hian ka hon don boka enge soi turi nei aron tiram mak laya anung lama tlangwal pakatin silai lek chua tum chia chu bul ranga chuan in silai khan leilam hoi ni lo chuan kangen mu hi ka chuang nge yang le tin chu tlangwal chu silai dot che hau lo chuan han tina chu vele atira ron tong bok chuan lo changin atu chunge moi nia kan buaina hian iloin rol vengot mai le lom lo ti hriat zet thian han tia bul ranga chuan lungding wal kani e helai hi kan ramwal chung ania buaina siam nan le khodang mi te in do na mual tur ani love alo ti chang ve ra ta chu pa vek chuan ani hnu kan mi du te min pe ula kan kholama kan let mai tura lom alo ti chuan zakia ma chon lo changin ngoi te puwa kan ramwal chunga ro rel na chu kan lal kutani e in riam khada thavek ula lal nen kan thelang cheu kan lal thu ni te se tin lo chang ve thunga khatia bul ranga te liam ta kha an tlangwal hruai pahnih chuan thalngul nen ron zui ve ngalin thawm dim takin an pasal tha te thian dun chu asir lama tang chuan an lo veng ve khiawa chuta an khual zinga hmui pui pu ber chuan ngoi teu in lal mutura ron kal kan ni love kan du chu hei kan bula in oma an mani hi kan hruai le mai turani chu in tan enge buaina oma an ti le chuan bul ranga chuan an him na tur khuan ni an hriat lam an ron pana tuna chuan an ron thleng to ni chu wangin an chunga hriam lekin tum chuan
min paltlang phot angayang hei chu lungding lautlang thutani e amina zong ro rel vengot natura nilawania alo ti le chuan chu pa chu thinrim ti ria takin amui chu khurdar dar towa eheu thek te valu pa zau thiang a hi sale ralma kazam ngai hau lawania ingamani le ichem kharon lek chuak ta che min ma son ngam lawani chuan kan du hi kan langa kan hole mai nge tin abulat langwal hne na chuan asilai pe in amilulak chem chu an phoi ngala zakia ma chuan mai tak che chuan le buarang kha ka silai hi lo kengte ralu kan lamanga ni mai lom an ti zau ruala buarang mingan ria chuan an mengko khlom mai buarang ala chuan nilove ke malo madu chu khonge finrol chu tum hi lo vengla tu ma hi sai hre hau suang che tia asilai pek pa chuan chempue phor ngala thekte valu pairo chu ral nor fo to ti taka zam mela pudu hau olava tuna chuan mi sang lu ni ka khai don ti na ni mai lom tin amilulak chem chu han vilik zau zawa bul sang apo chuan a chem chuan hum het sau savin munrem deuh laia chuan anin ve ta theu mai le thekte valu pa chuan hlotling takin kan hodon zunia naupang thang duang ho hian in tong chua tur don lo le khian in thlasik mau pu ve pop mai zela tunge lukhai jok chu kan enang chu ahan tile ngala bual sang te tlang wal hruai pahnih pawh chuan thek te tlang wal te chu an thalfang chuan an lo tin ve reng towa thek te walu pa chuan amilulak chem chu ron vai ton zokin bual sang chu aron bo ta bual sang chuan a chem chuan lo la leu zau bokin zakiam po alo tang hle mai ma se bual sang chu angai tuam don lo ti hriain thek te tlang wal te lama chuan amita len ta zo ka thek te walu pa chuan ron bo chun zom zelin a chem vai po arangin ana hle mai bual sang po a om le ban bula chuan liam te naw nei ta nakin dewa chuan thek te walu pa in chemaron vai chu le chu lo person san zau pa hian ain siam rem ta chu vele thek te walu pa chuan nui vunin khaya an soyang em zongilo ni nek lo hi a khwal thu thang le arpan chuk chu apun du nga ye an lo ti hi adikani hi tia achem vai pa chuan aron bo zom le ta bual sang chuan achem chu lo dan leu zau pa hian achem chu walu pa ngong zona chuan an phi let ngek mai le chu walu pa po chu ding choin a shoka changa thisen chuak chu hup tumin an hupa adin khur ngar nu chuan thing thile nokin bual sang chuan achem chu han vai le pop mai le chu walu palu chu a thlep nok mai chu vele thekte tlang wal jinga silai keng pakhat chuan boron ro ti tuar rual chuan a silai chu bual sang lama chuan a tin ko ngala ma se an silama tang chuan thalfang ron thlok chuak vung larin chu pa rok chu ron thil tlang zok mai silai keng pakhat po chu zakiama silai chon ron hnol leng lopin ma se midang ho chuan an chempui hum chungin an ron bo ta thowa zakiama po chuan silai le khuna ni to lo ti hriain a chem nen chuan rang takin bual sang omna lama chuan azuang chuak ve ngala bual sang po chuan thilom dan chuman thiam vatin chung tlang wal telam hoi chuan rang takin ain siam rem ngala ral nor thang ti taka in vengton chung chuan an chem chun vai chuak zok mai an mel ma te chuan an chel lo hle maya pakhat chuan a feiron hol chuakin zakiama chuan a fei munga lo chok sak zok pa chuan a ngonga han sat zui zata kar lova chuan an mel ma te chu an tlu zota tlangwal no pangjok chuan tho han lak hal pa hian khaya an thok len veinen
utok in hampur ang lek zunia aron ti bal chuan bual ranga chuan kha miluin khai ta alo ti sapa Zakia ma po chuan tlangwal te hna chuan an lu khalak sak vek ro an ruang kha chu khulai kurunga khon thla kila lungin kan vom chil le don nia tia an khul telam chuan hoin lalfanu tuna chuan in him to lungding khuwa kan lo lom lu dan chewaro chu du thu sam ta chia lo ani hi ti pa chuan han nui hul haka lalfanu po chuan lom thu lo shil ve molin bual ranga chuan Zakiam nangin tham lo an kai pui to khai kha chon ei mu man lo nen an chawani kha an ti chuan Zakiam po bung ngatin tham lampan chuan a chho pui ta bual ranga te chuan ruang chuan seng hoi zungin anin pe fel chuan vaibel ten han pak le hlata chuminia an silai man chu an lo hna an tlangwal te ta na dil sak aril ru grau rawa vaibel ten pakham chuan korte tuya chuan in silfai thuakin an riam khom tenen chuan thlam lampanin anin zui chhota thlam an thlen chuan an mikhwal te le nu ho chuan cholo barmol moltoin an milu chu kaiten bula chuan an da thlam nam thla ka chuan han thu cholin an hliam te chu pari le kungi chuan an thiam anga boy somin an tuam sak zunga ei masa hoin an bar fel chuan bual ranga te po chuan bar vele in thekte lalfanu po chote han bar zo chuan a chaw zual pui chu a re ta deuh ni turani lom thu chu soi ve siam renga bual ranga ten an bar fel chuan vaibel pak pain an mikhwal tenen chuan an ti ta lalfanu chuan ke hi thekte lalfanu dar thiangi kania kan upamin hian fin rol chuin khomi te lo hmina tuna hian kapalal na chu pai thlain ama lala in siama chu mai du tok lovin nupuya min nei alatum le zela kapa chuan arukin kan khodai ngul pasal tha ka plenen hian lungding panwat turin min tia anlal nen khan phokatin tromin apadam lai khan aral kan lo nor to khania alo tuam hre hau lawang cheu kan chin engkim in ril don nia tin min cha man mo takin kan ron chuak ta ni zan po cholovin kan ron kalna miron nang ching lek thin chu ni oi miron mulau lo ula chu kan chan tur kha soipo ka soingam lo zo tia mai hup chuan ain su ta hlapa mei cheu chuan lo hnem vatin kungi chuan han kuwa chata chu vele pasal tha ka ple chuan nia asoyang khan inzara khoeng kan lam huwe trok chu ni eng tia lom thuan soi tur nge po ka hai cham viau mai alo ti ba ve nak chuan bual ranga chuan khai lom thu soi ngai lo ve kan ramwal chunga buaina ron siam kan met mit mai lom le alo ti ol sam ve mai thunga chuti rol chuan ani chuan hei khoen line khuwa kan na thleng man oma sin mo kan nula hi hadam deuh chuan muang changin kan kal bek don em ni an ti chuan lalfanu churon hoi chuakin tuna chuan ka hadam zan toe tin alo changa pari pa chuan engkim kan lo siam fel vek toa muang marin kan chuak song hal mai don em ni an ti chuan tho sangin mei che ho chu an phur tu ran an choi dia ta mi pa ho zong chuan bom rang phurin an silai le hriam man chu pari pa chuan a puthunga an milu te chu bom ranga khai uai fur chungin kholam pan chuan anin zui chhota dia chutianga ngoi ngian kalmop mop nu chuan nitlak don suara ko chu chuang chuakin Zakia ma chuan khaile bual rang bohla le hla do han chamla thu than dai lem lovin khuwa hi lu ngal mai tha
khu midang lo thlen ma khuan khua lut vat teng u an ti chuan bual ranga chuan hladau han cham wangin asilai han me pu dur zo chuan zakiama chuan asilai muthun sa churon pele in bo hla chu han cham zui le wanga silai han ka pu le dur zo chuan paripa le tlangwal pakhat chuan an silai man chu an lo lon ve ngal boka lalle upa ho chu luka rang takaron chuang chuakin maktizet thian an hoi hau hloma chuta lal chuan tu tenge mokan riat lawaram mutamai chuni bual ranga o nge nin ka hresia anila chu tu kina lo zo turin an chuak chau khani boxia ti nuwa pa chuan ko chualam chun en thap hloma ko chungom hola chu maktin an hoi he ho mai paripain silai le hriam pu borlak chunga maron thruain anunga nula le tlangwal ronin zuian mu chuan makan tikher mai bual ranga te bom ranga la chuan milu uai furmai sia thu chiang hriat chakin an hnunga chuan an zui hula laltu lan thlen chuan bual ranga thian te pathum po mual sira chuan an lo ding ve thapa lal chuan oho ka pasal thala ni reng chuan kawan bang bo ve mole khonge heta lo chawin chin han soi to khai atu mai po zo nain kan khatani hi an ti chuan bual ranga phur chu an hlan thlak sak ngala ani po chuan lu kalam churang taka pan chho ngalin mi puilam hoi chuan an chin chu han soi ngal zara a soi zo chuan mi pui chu phun murin thektelal fanu chu lain na mi chuan an en thap mai an thoman re deuh chuan lal chuan khaile kan rang lam don ani mai lom zanlama pasal tha le valu pa te kha kokim takin kaina ron kai ula mi pui chu zanria kil turin kan trin phot mai neng chu an ti chuan mi pui chu trin sungin pasal tha zakeo le valu pa ba ka an mi khual te chu lalina chuan an lut ta dia lal chuan kan bei se le du wang ni hau lovin hei tuna chuan leido kan ne ni tareng mai hero zandanga rela kan tinga lalfanu hi chu kan ina om ngal mai sela pasal thairo chu a pasal that pui bula nuama tiber o me ka pasal tha te in thamon pui om thin hle mai an ti char chuan bual ranga chuan o han thian kharin an en thap hloma lalpa thilngen du chekaneya ma se ipoi soi tum chu kani hau lawania tin a o chu han thian le te a hei kan mei thai fa te pahni hi an u te ven chan to nia voin kanin beina po khan an huaisen zialang chiang hle in ka hria remiti hlau chuan heng kan silai man te hi an kuta hian hlan mai la kawati em an ti chuan lal chulo nui vurin ka pasal tha nge ka ngai tu thlen phak lo iron ngai tu chuak le hlau thina khonge an la ho om lo sin mo an chung ni khan wa ko teu an ti chuan valu pa sat phunga chu tho tharin reivak lawa chuan pisang manile pisom veli te chu aron chom lut dama lal chuan ngun takalo enin an tlangwal te ming chu an zo ta anan soi nu chuan han ko nain silai le fungki an kuta me bel chot pa chuan hei hi tuna chuan in ta ni ta e an ti chuan ningluai le keu phira te lom chu an mi tuatling pam maya nukul treu chung chuan lalpa kan lo me sa le ralaka khohim nan tangkai takin kan mangange lo ti in an nu te pani po chu loma wangin an mi tuelo sur ve zung boka chuta lal chuan khaile in chautlang hle in karinga trin phot mai tengu hei zanria kil po hun to viwania an ti chuan midang te po chun trin ta sanga
chu ti lain lalfanu parkungi chuan thekte lalfanu chuan nui varin abana ron vuan chata bual sanga chuan Sangkai nang sachia kha han khai lu to le hei khwal tha kan nei box sia an ti zau nu chuan anin zuilu ta dia Sangkai ngal chang lu han mu chu liana ti hle mai khai hei chu sum sari tlingat mai ka ti nang zong ikuta mui te zong ani hi zanlam chu salu karon lo mange tin aphur chu han choya midang te po chuan an phur chu in choinak nakin anin lam theu pan chuan an chuak ta hloma anin thendon hnai chuan pari chuan zanin chu ilo leng man om si lova I man vele lo leng ang cheo bual sanga beng bula chuan han ti zavin bual sanga po chuan te reng mai ti lo changin manin lam theu pan chuan anin then dar ta bual sanga ten in an thleng chu pasal tha ka ple chuan ro puya tin a hoi kual na sakher mai muntin maya chuan saluro pui tak le chi rang ain tar bu mai chu makti melzet thian a thlek he hoa chuta tho han la hakin ekhaya pasal tharun nge zong mi ta tlai te tin banglaya tumpang ki le sazuki Funki le kol namin kamzan mai te chu an en le dawa bual ranga pa chan chin chu lo hreve nual to bok nen chutia an ina han kai tamai chu amang lam te po ang rum hian a hria bual ranga phur chu anu le pa chuan han phorsak molin among lama lungtum naulutiat zet tu lo oman mu chuan bual ranga nu chu aron nui chuak hoka Taya hei enga tan nge ron phur ho renga an ti chuan bual sanga po nui hukin kan zakia ma mai thin hi cho lai de nga ang chawani tina nui zui ka chuti lai chuan bual sanga naw ton ki ma choron tlan lu tin kau miluin lo honem ni enga tinge miron ko wat lawa Puma khan keiman ka da le du sin le ron ti lang pa chuan ngal chang lu chuan kuai le thatin pasal tha ka ple chuan lo nui vara bual sanga chuan kan ron in bar nial nual to na in purpon kan in bar man meu lawani an ti chuan anu chuan khonge kan in da felanga kan bar zom le ngal mai don nia kan lo ngak reng to cheu lom le Hei, ipa vari hoka kan chuma. Atui ngotang athau boxia. Ti bor pa chuan mei chuan chom thamol mola. An sarep ten da fel nu chuan ei siam chuan an buai chun zoma. Chuti lai chuan ton ki ma chuan. Kei chu naktu ka sang lam dan ka zirve donania. Alo ti chuan an nui hak hloma. Chonai kham chuan meilum hnung puakin vaibelan paklat lata bual ranga chuan uka play in chaw boxia zanin chu zolbu kailovin ina hian riak mai niang chu eng main thlasun na tur le in kiltoi na tur om hau lawania naktu zanlama zolbuk chu kan kai jok don nia an ti chuan apa po chuan lo tui ni vatin Nia zanin chu zolbu kai ngai lawania hadamin han mu wangla naktuk lama chuan izia hok mayang alo ti chuan ka ple po chuan in thlasung rutak chung hian alu lo buve ngata chuta bual ranga pa chuan khonge lalin hi kan kai dona nge chin kan lain hril le zel don nia tia tho trai lai chuan bual ranga chuan mani kan ral nor na ka thian ten hliam puyan tuara hei satlem le ka duwa kan pekoi lokange tin nangan thilsa sarep chu khai chuak ve ngala bual ranga chuan lai denga te in chu panin avathen chuan lai denga chu lo phul hlut mai bual ranga chuan khonge lalin min kausia kan chuak le ngal mai nge
trong cu ngã tên cài cả langai bốc xì tina chuộc duy lệ ngà la trong cu ngã tên po chuan an peng thuakin lalina thlen chuan an lo kim thap towa in thlasung tak chuan kil khata thun hun han rem satin lal chuan vai bela pak tuala chuta meikukara tangaron men suar pa chuan khaile kan kim ta boka hei thektelal nen hian kan tlang wa lain phokhatin tromin aral kan lo nor ho towa mi sangan ni hau lo mai tuna harsat na top atonga niya anun na tan po a hlau om theni ti chu kan riat vek karinga chuti rual chuan hei khuang choi tumin engkim kan hlen chuak vek towa kumin chu thul ngot thei kan ni to si lo tuna lo kan zo tlang to boka naktuka kan unaw te khuwa lamkal tirila kan khotlang wal zat ve vel le an tlang wal chu tiang zat vel bok chu vathok chuak sela vain runa in sam chiam ngai lova an chin fel thei mai karing dewa achan chu khomi pui kha lallaman tran jok ma karinga tuna an lal phua chop le asangoi zon pui te hi chu mi pui ku tain hlan mai thei karinga ni kan tlai ma vatho chu wat thi thain ka ria kara zan khat bak ria ngai chuang lo boka naktuk chu buarpuya lamkal in tirila naktipa thektelam chupan le mai ula thalo mo an ti dap chuan an lo bungat ngat hloma bual sang pa chuan kan lal nge han soibel tura wang phar mai chunen lain khuwa kai mai ni se engkima fi uar mayang chu zat tlangwal chu an ni tan lo ma chon ngot kha angam om don lova chu mai ba ka mi puyan in lungrual don hau lova hanin nor chiam chu angai lo tura keipo ka ngaye tia o han thian kharin an pasal tha khu kal lo tur chuan kan dang bet thei don hau lova lalfanuero chu engkim a felvek ma chuan khuwa hian lo om shram ri se thange an ti chuan midang po chuan an pompui thun lo soi cleara lal chuan ani chuan valupa thekan kaltur han ti fel ula naktuk lama buarpui kaltur po tlangwal pathum aral nor na kalzui lo tur thlangsela thange an ti chuan soibel tur nei om talo boka ole kan rel fela ngaila zanina tan chuan du tok phot mayangu kan valupa le pasal tha te kuta abak chu da teng o an ti chuan lo pom tlangin lalle upa ti lo chu an tho sanga sangkai le bual sanga chuan zolbuk lam chu pan ngalin bual sanga chuan chu thekte upa chu pam ham hle mai lal na mai du tok lova lalfanu le zel nei han tum chu atima ma ve bokani lalna nin chu nok tok te hi chu anom ve boka ma se taralama luang no pe lui tral tum hi chu antlem via wasin mole ala nei nung ve via waniang chu tian nui hak chuan sangkai po chuan nia an lalfanu khi a mela keu ve bokani khi zakiamanen la khan anin mel le ral thina kan thian tei zong an mi thi a hlei hle zong ani kungin revai se chu a treu larang chu laideng a po khan in lo thlen him khan mitladonin min mel do reng maya anu pui nei malu tu khi ain chir tran toin ka ria tinan nui dun haka an ma valu patein boliam chu thlirin khu an ni po anu thloi kai man lonin boliam nu khu zanin chu nauzun hingrim shelovin kan mu thei don ani hi bual sangan han ti le zau chuan nui hok chungin bo bela chuan anin boliam ve ta kumbi tam deuh le upa ho lo ti nak bula chuan thun mun remin lenghon ara la khuang chia lo boka upa ho ti ngai tha chuan ngoi rengin an thua chuta atlang walai poa tlangwal phokan soi pusanga chuan khotar kan kai ma hian voi khat chu
vang pui o len lain kan thian dunin kan jin chuaka belphura ran ngau kan zonge kan tia ninga ngot kan cham hnuin kan thlenin nula nen thing kan phur duna ka han fiam chuan mengtal tap phian min nui areng maya limril ruzet thian athing phurna tur kan thleng chu zuan bak chalrang hi an lo tam lutuka ka che thangam lo chu ka khur chelo chau mai ni pangang ka hlau thu an soi em kha ka hre deuh sia khamini tluka thing phur khat ka e rei kha ka hre hau lo mai ka thing e po kha al du ngatang chu apor hian apor ser sur mai ni tian nui hak chuan midang ho po chun lo nui hama chu i chua len ta ti na em ni tian lo zo chuan anila chuan an nui hak pa hian nia kan chua mai lo te chuan fa kung lian zet mai kha nia kan cham chung khan han phur zo na man om hek lo le thing phur puya min som leng ti hlau khan chuan lam tur ka zong kur dup reng mai ni han ti le chuan an lo thu haka chumi nu lok chuan leng hon ara khuan al ta ka chuan pa ho chu tho trai in an hang khoi lai nen chuan bo bel chun bo liam ve tanak naka tlangwal hon honak nak nu chuan valu pa sat phunga chuan lauro rel dan chu tlangwal ho hriat tur chuan an soi zara kaltura du te chuan ko kual ngawin tunan ming ka soi te zong khan nak tuk in puwa cha nan hun kan manganga nak ti pa kan chuak don nia khonga kan poimo zia chu kan hnung loka po kan hriat kha aral ramakal te hi khongak ainan huaye ti na ni lova kan vai kalarem lo wanga in thlang chuak nok thin kan nia a huai zong te kal zo vek ni la chu aral ron lang thut se engting nge khuwa kan humte lulang ni an ti chuan tlangwal ho po lung oi takalo bungat ngatin valu pa chuan buar puilam kal tur chu an ruat le zunga chumi hnu chuan khaile hei zanarei mai dona mujairel phot mai ngu tin munna tur chun siam ta sanga vatriana chuan bual ranga te thian dun chu thovin thil mual lampan chuan an liam ngala bual ranga chuan kan va cham rei tak thula kan chung ten satui hang an lo tla cham hlau dange khulai si kha zubi mai la kan van nei hlau chuan ati zia don e masin chil phul viau ma se van nei pal hlau po hiom ve thenia kalpa chuan han ti supa sin thlen don nai chuan thom dim zet chuan kalin thom la chu re vung maya an mit lena an beng chu chikarin sin thlen don haya chuan an ding lam dewa thing tang tliak ribak chu hriain chulam churang takin an hoi ngala chuta le zuk lamam nal zet mai hi si tang chuan ron chuakin ngolam pana kalpa chuan nima pet zata bual ranga te chu anung chon ti toni han kana mai tur po wang viau to maya chuta le an silai chu han tin wangin among tamahan ka ngot chu ni theinan resi lawa sangkai chu muang chang ding chuakin asilai chu chemap lo hian an tin ko wanga sajuk nim pet an dak fan le chia chu atukhuma chuan han kap dot mai le asilai mu chu thon lo ti hria tak hian chu sajuk po chu malama budorin aom na ngaya chuan a let ngal rop maya rangzet chuan asilai chuan so le molin ma se koi soi zet atluin ake chu omzene lo ti hria taka aleng bat taka chuan sangkai isilai mu khatun du su athitonia lado han champhot mai te khai tin asatluk na chu an pan pheita an vain chian chuan atukhuma tak hian atluak darvek khophian alo ka pa sangkai chu han nui sukin khai o awan nei thlak mangte a han ti supa
ole hemi thena tan chuan khati chin kha alo ni le ta kan soi pho tawngin video description hi lo chiar ram ula heta hian kan thon thu kal lai le he kan channel bi ka ta na information engemo kan ria ta na poimo te kan da thina khonga in lo chiar ram thin don nia